Ebi nei len beauty studio a kan kal don local vero a ke chu ka local ve lo mayang katin te hi lut box sia anal lo big e mai o kha tak kha lom alut kha an la chwa kanga ti chuan Russian technique mangin alut zel tur ven na titanium thread an wa don alom chuan moi te min lo chau le don alom ani chuan min lo nga ka local ve Ebi nei len beauty studio hi PL Plaza Zarkot PWD tlanga le zonuam ainon rota a oma iketin luti khoi tir ve do ni chuan phone number kan lo tar lana hian WhatsApp a message pakhat ithonanga abak zong chu automatic message in iti dan tur lo chil to mai don che ni